Pasal chahuai sen shrat liana chen kuana ziak tu zowa namte shrat liana chuan ma shruain lui ruama an tlatha a saikluang hmu tur au mai lo na in ni ni liam ta an hniak ero lui kama chuan hmu tur a om zau zawa anu thar ero a om meu lo lui nar chu an zo chawa koi ni na an liam don ti chuan thingtliak ri rop rop ri an hriat chuan an beng an tun nga sha a atu ma chu sairam la chuak ngai hek lo le an malam chu thom dim tak chuan an han ve pheidan dana pasal tha sanga ya chuan an sai tluang mu ho chu tharvak ni to lo ma se heng lai vel chu an kalkual na sa in an cho e pon mun khata e por mai lovin mun san sanami chu an pet kwalti a muthiam ngal maya a han en chianga som rol chu an ni ti a hrathiam ngal mai sai tluang thar ber chu an zo a rin a in an ek chu a hlui to in a hnu thar chu an po mai lo tlat wal upa chu a han nui chuak le hak thina kawa han murei vemo a eng tia har mi alo mai nge mo kaniang le tiang em ema kamut wang ani don hi he sai hnu thar kan mu chung po a kan phak hlek lo ni a han tile na nanga pasal tha ai thua ma chuan nu chu awa lui ang reng ve ma se a hlui viau to hi chuan a thar a hun nai ti na ania chu wangin han te ko le deuh te ang u kan thian te eplam kan pan ma to ani hi mo kan phim khur deuh chu angai don ani ti pa chuan ma chu a hruai sau sawa shrat lian chuan an ma mautluk ni vela la a chuan sai palian em mai a ngo po them tleng chen le anu lian deuh nim lo pet dun chu awa muwa chu mi pia dewa chuan ngolor seive tak tak tong chen lor to hi adang tenen chuan an lo tlave boka pasal tha chuan tlangwal te chu han hril rusar sarin pani thewin sai pakhat ka ronang o khitho dan adik boka kan rim an shemai don haulova sota son va ve pheita ula heta apalian hi kan lo bitumanga an chaldama inka theilowa arim lo chuan an khupa aru ke ngei turin in kap tonia in silai kha in thun tha en ulula ati pa chuan a silai chu a en nga zata tlangwal te chu an om duna in thal arwal thei ang bera thla tumula in thla ruala thla turin kalau in kawange in thal thla ruala thla turin kan lo nga kang cheu ati rual chuan tlangwal te chu an liam zui nga la a ngau nei lo han ka tel ai chuan ngau nei hlang ka ram chu adua an khwa thlenga an ming than dan tur chu a ngai tu ani an bul thinglian tak phen chu be chanin an silai kausa chu tlangwal te silai rik ruala kap tur chuan an silai chu film kur tak chuan an lekko wa a vaibel beng ni raldon om an nga nuwa chuan an pia maya chuan silai a in lon ta ul mai shrat lian ate silai po apuak ve nga dura sai padop chaldama ka tum kha thom dang an shia in an lo hoison man to box hi nen an tum na taka kap ta lo chu aron phin phai ta mai thingbul hi tlan hel mayang o a han ti ya an silai lo chu an han thun pa sok soka man mo nen an thun bona samai si sai chuan tlan hol ta mai lo chuan an in phe na thing chu sut thuk tumin anor ta maya thingkung chu alen te re nen chuan ari tur renga tlangwal chuan a khupa ka han ka pange ati lai chuan an pia lama po silai alari ul mai tlangwal chuan sai khupa chuan ka a han tuma ani cheve reng bok nen akap chung le sheta sai po chu a kiu ring zual em mai bok si
Srat liana silai so zo chu a han in person zawa an pia thingkung lian zet be chan chuan a silai chu a han tin wanga sain an omna masa anor a han in siam rem le chu a chal dama tin ngal zokin a silai chu a met pok ngal dura sai malam ron pan po chu a ding sai ngal chara ama po chu a silai lo thun kha man mo taka thun ni hegle alo thun nem fe ni turani ani pasal thakau ber mai po anung lama athal throi mai nui suk hian aron thauzi al ala langwal chuan ron enin aron pan vata sai chu a chal dara tang chuan thisen aron luang hal ngiai a mu le ading khu ngar ti a mu chuan a tudon ti a hresa a chu wang chuan pasal tha chu ron pan alo nia sat liana chuan kana love silai lo kalo thun nem hret ani lomo ti pa chuan a silai chu achara an sai ka asir tluk tak dupa chuan har zokin an silai te chu an sole ngal soka pasal tha ai thua chuan an hnung lama tang chuan e hiau le awahan ro pui ve a ngau te chu lamdon a lomo aron ti chuan an hoi rual ngal thota chutia shat liana hlado cham tuma sailu a han ra rem lai chuan an pia atang chuan sai hlado an ron cham fan tarai raya silai apuak khogri a re ma chuan sai hlado bok an ron cham le a shat liana chuan a han cham ve le nga zat boka ai thuama soi mai tur shelo chu a hoi ka hau chung chuan voi khat sai ram chua sai pathum kan kap mo ti pa chuan sai chunga chuan lon ngalin sai hlado a han cham ve ngala an pia lama an vakal chu mau tluk li ve leka la a chuan sai ngo tong aya sei ma tur hi an lo let ngut mai bok si tlangwal ho chu an han kuk le rai thina chutia an ri teng tung lai chuan wal upa le a ho te chu an ron lang ve le ngala an han hoi kwal vela khoi ber nge an pan don po shelo chuan sai ruang pathum ngot mai chu an han en kwal thin mak an ti in ro pui an vati te reng em pasal tha ai thua ma chuan o han thian khurin o le chofun te barzung sungila tlangwal pani kan ria buka vakal wang sela hei tui a tha thau boka kan ria buk kan son mai angai don ani hi sai pathum sa thial tu chuan kan tha a thum ma lu tukang a han ti chara midang po chuan thahle in an lo ria an chofun te chu an thren nga soka buk lama mi ten an lo ria chuan an lom hle maya pasal tha sang ayate an lo la thleng lova mong bet lo zet chuan an lo nga ka chhun chofa khun dona chuan vashit pali khai hian an ron thleng ve naka midang chu la ho lo satia ngain vaibel te an han pak wanga chuta hria chho nei ni om tak hian zabonga chu usra ngai bula ikal ve amokatia a han ti chuan tlangwal chuan a o han thian kharin o kale han thu than dai de ula kan ti awangania kan lo la nga cheu pasal tha shat lian ten sai pathum ngau tha deu an kapa chu ria buki son chil mai tha in an ria a buk suan turin kan ron hril chewani a han ti chuan pasal tha sangai chu ding hluain chu in ti tak takamu ti pa chuan bonga chu a han mel puawa ani chuan o ni e kan lo in siam pe vek to a in than dai chuan kan in pe renge a han ti chuan pasal tha chu tho hluain hlado a han chama buk tuala chuan a silai chu a han met puak dura silai so le mul pa chuan ole kan mane ti pa chuan faisa le an sarep tlangwal hawin an phul te chu han lak then a han tuma an ni lain an lo phal i kho silo an sai ka na lampan chuan an in chhir chuak ta a pasal tha ranga ate lo thleng chu an ri hlut mai ama ber chu atlan kwal chen maya aro pui hi a han ti khopa
bel phuar tlangwal te kan kal kham thei an ne mo han ti char pa chuan sai pathum ho arwala nikhata loina khua a kala hriat si lo ni khonge rapui ka han siam pui ange thingla in lo wanga to ve buk chu hor talo maila kan lut man don top lo hi mo nui ver chung chuan a han tia pasal tha ai thua ma chu shreinen sai khel bal tum chuan alo la buai na samaya anwa hanin dai lo te reng em buk mi pali in an lo khora pali in thing an lo foma pali in saur na tur an lo siam ve boka abak zongin sai sa chu amatiamin an lo pholo donani chuti tak maya an hlo ting chu an purin ha po chu an sheme ulo ani bere phur tak chuan an che sau hloma buk horin an zo chuan sai pakhat an lo wa boi pui ve boka thing fom ho ero atam lua om thei don lo ti hresa ran chung chuan chol ta nge ti lo chuan anin thiar ve lo renga shreine na thok chuak an ni boka thing han fom po azia phian mai sai palian ber ngo an han la thla chu an han chul vel thul an han lama then khat chuan an lam zo trong chau ani ber pasal tha sangai chuan sai ngau chu buk tuala chuan a han tunga chuang zethian a han thlek le zo thina adang pani ala a han tile sup thri an lim chuan van atong hi ani sime sai sa chu naulu tia chuan an chana an sareb na tura chuan an vom kai ngal zunga zanria bol hun vela chuan sai pakhat chu alauma chaw mel pu le tha han zoi du po lo chuan an phur em maya an bu kwal pup mai chuan saur na tur chu an siama an kugroi roi reng mai ni an pathloi hruaila chuan azang chung ti te chu a han chhum ku hlua maya asa atam boka a thuk po langmang lo chuan asa chumna maubur chu a hung bial pup maya a kha tok chuan a han herle zuk thin boka zai para trathian amei chu avil ne le mai apui tu tlangwal chu a chehman me ulo ani bere chuta zai hla han chamin kadi leng le mong lian lamang kan lo le trap to e sai do kilnen aka pui min lon tirla kewal riang hi a han tilang lang mai chu a shepa ho tlangwal ho chu an nui ham renga chutia an pathoin lim ema ha po soi ho lova mong vomba ang sima a chevut reng mai chu an za in a upa ber ni si lim ema than phim ne na ala zai rat reng mai chu luk lo hi anin ti em hloma thanem ngai tak le ha po soi lova an han chet le sang chuan leng len ar khon hun vela chuan an sa chu vom kai zowin vaibel te thandai pa in an han pak le te ya pasal tha sangai chuan kan man chuan zanria te han barila sa hi kan urfe alangai dona mun thum la ya kan pasal tha te chantu kan han chepa abak chu min ron ti boy big em lowang chu han ti nuwa pa chuan tlangwal ho chu siam chu akil phei ve ta a pasal tha sang ai chuan cho chu lian leng longa han barin sai jang chung ti chu a han piai thla hloka han hom thai pa chuan mau thei lian leng longa sai satui hang chu a han du ri khrui pa chuan kan pathloi mong za nge iwa han siam tui thin tak em tui khur veng lu thloi hi chu ala in chir don ani hi dokil I hon sakte te anga I pe anga lalmual nu thloi kan ri mai turalom a ombor reng naw chau ni lo patling tlei chu ani khi sai dokil nen ngat pasal tha ai thuam hovin kan ri mang chule enge ni ram wachaltan si khluk zolo om do na mi a han tinui haka tlangwal ho po an ril tram tlang tran to boka ngoi reng chuan an vom lut mol mai an ma zon chu
chopo sapo ako heu mai an pathloi le tlangwal eirel chu an lo fing hlawa cho le sa chu an lo chhum hnem ngang mai an ni po chu in nui ra in ka soi reng kha ti ni om takhian anin mela wal upa le pasal tha sat lian a chuan sa chu an han bun bel ngau reng boka an cho ei kham hun an han ti fel chu an puar lu tuk chu kun lei thei po an om lo an thutung ngot zel mai ani vai bel an han pak wanga chuti lai chuan an chak lama an saru le sa engemaw vom khom chu an pasal tha som velo ron in bengwar mai thin po chuan an savom khom sak chu a khel ribu pupa tlangwal then khat chu an om anuam vak lo ti chu pasal tha de chuan an hremai renga pasal tha shat lian a chuan tikhian adu khoble tlem chu a muang min ron ti boy hawin ka ring lo khonge mei hi han chom thaila kanin men chok mai aniang chu kan sa hi kan urzan fe angai dona khopumin kan phur angayang naktu ka tlangwal hawin du ka thei han tile ila khopum phur tur lo in o niang a han ti chuan tlangwal ho chu an lom hle mai a thom po ari hul mai renga an puarte atlak rol nu chuan an mau sa chu an han lai zunga a thenin lian vak lovin bom rang an lo ta boka an chaklam le an sirlama saru khel ribu bu po chu ngaya an nei ve mai boka an pasal tha sangai tela thlamuang zetin thom engma shelo ang mai hian nang an lai dal mai si a laubi khan ni kha an she ni ngei turani a doi zual deuh ho po a han reita ka chuan an ngai angamin an lau ta bik lo an sala atam na samai si pasal tha sangai le wal upa chuan an sai ngau chu an han chul le thin kan khua chu khwal thang hat khopin kanom don ani hi le pasal tha shat lian azar ani le ta hei po hi kan pasal tha ai thuama sangoi zon pui ani der to poi an nor ho hi chu awa han wa nei thak tak em an lal chuan chan ro pui ala in ti don chawani hi a fanu ala chan zui boksi wal upa chuan a han ti chara pasal tha sangai chuan atira an lo wa muak kal tur te kha trulo kan ti dun viau ani khamo mi reu hian an soi chuak ang ti ka hlawania tia nuika kak pa chuan a han tia wal upa la chuan nangma ber khan soi chuak lo lamo a han ti velia an nui dun kara an sa chu zan khat laria puile tur atana ruat ani deu awangin tlem chuan anin thla dul dewa buk bial pup chuan sa chu an repa tlangwal hola an phurna samaya mani muala an phesau sawa sala chu atam na samai si han level chu ngot po chu muam da ni lai ania an ba han limte lul em an pathloi la chuan saisigra rat pa hian saingal charu lunga aden ke sa chu do kilatana suipa chuan mong thet mo hian kil khata chuan alo tuina samaya pasal tha ai thuama chuan ka chem hi asiam tha ania do kil suinan chuan a tha ang han mang to khai a han ti lang ta ka chuan nui then tha chunga ron hoi pa hian keini pathloi te chuan sa ve chen tur pasal tha ho angin nei ve hek lo le kan chem hi asiam bakta kreng mayalom kan hel ber tui khur kong lu thloila asiam zonga nekchi ani heklo akibunga norne nechi ani si chau himo norla kanor tu thei maleka a han ti chuan tlangwal ho po chu an nui dara pasal tha sangai chuan tui khur kong chau kan zo lo himo tlangwal ho lain lalmol sir nu thloi naw a om thine an ti si himo a han ti chuan an pathloi chu ronding vatin okhai tunge muni lo soi reng ni awazia lo vemo tia a han ngoi wang nu chuan anu zo ki om ka han tum thina afa te ki an leng hladu der lowa
sairo kher la siam sak an ngai ani khi po aron tita zet zong tu ma in sum thei om lo chuan an vai mai chuan chulai ngo khok rum chuan an nui khek ta a nilu lan uk to chuan an to tram hlama ama ni in mi som ni orin sai pathum an chan kha ania a hun lain ha le chau shelo ma se an han mu chi chu an mu tui hlom hle alo nia an pathloi chu tho vatin ei chu a han rel ngal zunga tlangwal ho chuan lo pui ve ngal vatin a thenin tui an choya a thenin an saurna te an lo chom thave boka tongpo tongman lek lo chuan an boya tuk chuan an ei kham me chuan fere san dor mai alo ni towa vaibel pakpar tulpa chuan pasal tha sangai chuan mo loithar non chen ho ang shima jing kan han tho lei thei lo mai ni nui kar chung chuan a han tia chuta ti hian thu a han soya pasal tha ai thua male shat lian anen kan pathumin sa kan lo urang nangnin voin chu sa han chang ro sai chau ka tur kan tia he kan hlotling hle mai aphura po tlang phur angai dona tlang phur kan ngai ta sa tlang rap moi mok veka rep han tum lo ang o a han ti zet zong tlangwal ho lom chu an ho le lua wal upa le an pathloi ho chuan anin siam ngal sanga ama an mual chan theu kha an rut le don ani pasal tha ai thua ma chuan kan tlangwal pani sai phet tu te po khan min vil pui ve tamai ula a tha ang a han ti chara tlangwal te po chuan ni e midang ken kan lo tum sa shima an lo ti let ve vara an pathloi chu pasal tha ai thua ma bula chuan avadinga pasal tha chuan atong ma chuan lo shathiam ngalin asilai han pek pa chuan tui khur kong nu thloi mong lian kak pui ilon thel fo ang khan he ka silai hi chu atlol ve ngai hau lawania ti pa chuan akuta chuan asilai a han me bela an pathloi chu nuivar varin acheng ka me per huna asiat mayang sai kha an hlavek to angem o a han tinua nuwa pasal tha ai thua ma chuan nuivar var pa hian lakal halawang a ngau sei ber phei kha chu akal hladu mi alo an ti kha alo ti ve zata an han nui le hama wal upa chuan kan tho arwal tlang ta boka kan phave to mang chu tia han nui kak pa hian kal chu an rual ngala an sairam chuan hi an khoram chin ania an lalpo hi ain chuan pha ve le thin ani ma ni ram chu ngeya a pasal thaten sairam an chuak thei hi van nei ain ti thin le ani chak thapa ngai tan chuan nileng kal ania amun hi alalu tuk lo na in ana zong hian helai rama sapel hi an phal lawa sai an ron chua hian an pasal thate an che chuak chau thin ani pasal tha ai thua ma chuan kan khiang zol lal fa pa kha kan ngai tua chu angai ani an upa khan shat lian an upui man an hon vek to a kan tlangwal ten an vatha thlapa an lalla tun thlengin alangoya kan ho hun chu cholkar khat han nga kila chu mi nuwa thu engma ala omlo ani chuan khwal pang zina wazin ta kani kanap ni lal fa pa kha ka ngai tu ruwiau ani a han ti chara shat lian a chuan keipon kalo ngai tu ave renga ma se katana han kam keu nuam lo ani awang ania kangoi reng mai ni lal nei chuna so miduam takle pam ham tak mai ania a upa pani son an chim ril ru che zo ani bere tun ma in sotiang khwa so ani ngai lo kho in lung ro le nuam ani thin ziala tlang tin siat upa arwat bel fu talo so apoi e mani an upat puitela enga an ngai lo mani loka arwat an vok lallen ngala kan khopui hi soise katingot mai hanti chan fak pa chuan kanupui man kan pe kan huwa tongkam pakhat po aron chak chuak lo ani chuan
thu ani to alom lo boral po ni la kanu pui chu a bei vai don lo ti ka hresa a ka thla amuange a han tia ai thua ma chuan khai khai trong phim khur a tha ania alo ti ve chara nia lal thatak kha ani thina nia ma se tu nuwa mi soidan ka hriata po a khomi ten an pem chua ruksan na sadzia ani ka hriat fo ni alo ti ve chara tlangwal pani soitu hrelo chu mei choma chuan an ram tanga an silai thar ne na an voi khatna a sai ram chua sai ngau nen an ho don ania an nu te lom dan tur te soi chuan an lo phun ve sap boka an pasal tha ten an du sak zia te chu an soi ve mel boka walu pa chuan lo cham bik tumlo zet chuan atlangwal hruai te chu sem darin an chan mual chu an tuama an van nei asiamin achak loka chuan sangal in nor tre thom asia tlangwal ho khan an hre angem ti chuan aril ru chu angai tu na samaya thom omna lai nei chau hriau pa chuan midang che a mulo abi kwal ve pa ze boka atol chau hriawa thom lo chuana bul a han thlen chuan a han bi deka ngal buala hian sangal som don lai an lo in bual hi lo nia a han en wanga chung sangal tuai deuh ho le apui ho hi an lo in nor tre hi lo nia a han mel kwala a silai a han lek chau da lai chuan apia chimlam hreta chuan tlangwal panhi ten uluk taka ngalbual an tin wang a hmu chuan a han kiai saka chuti rual chuan an tin lo na lama chuan ngalchang lian zet mai nimpik nuai zol laia a bok chu awa hmuwa tlangwal te silain a hno tlan ma a thal thla ve tur chuan a bo danin azir bok nen a chaldar tak chu atin ngal wanga an thal thla ruala thla ve ngal tur chuan a in ring ve ngal rana wal upa chu mundang po a hoison ngam to lo tlangwal te thal thla ruala thla turin a silai chu ngalchang chaldar zona chuan aleko wa renga tlangwal pani silai chu arwalin apuak amo ti tur hian apuak rual dun ngal dura ngalchang bok le po chu apu ngal zoka chuti ruala wal upa silai rive ngal dur chuan adin chua tum chu a thul tir chiang hle mai a chaldara ngen mu lu chuan anor tom tok maya tlangwal pani po chuan an tum chu an hla bik haulo an silai an so le ngal soka ngal pui chang ber chuan din a han tum le u thina ma se silai ron puak le dur chuan a che chu ati top chiang kher mai tlangwal te chu an hanin en he hoa pakhat chuan a ngal pui ka kha anona atluchia ania pakhat zo ka ero alet ngal top ani sia an silai puwa ve nuwa puak kha angaina an shelo hle maya ma se an pia dewa wal upa nimkara tanga lo chuak an hmu chuan an thohuaya chuta wal upa chuan in vathal lian vemo akila khian pakhat tom kamuwa in tin lo na lam ani boka in thal thla ruala thla ve turin kalo in ringa chu wang ani kha mak in ti tak viau ni khonge ka han bi ve ange ti pa chuan ading lam sir a han bi deka asaka chu alo thi chiang hle towa a chaldara a thluak po hakin alo ver hi alo niya chaklama silai a in chon tak ula chuan pasal tha sang aya chuan akhai du'a in sa kan nga mai don kati an kap thel hau lo silai ri atang chuan a hria reng mai alo ti ve char boka tlangwal te chuan an sa urna chu do bel angai don ti hria in maule thing tuai te chu an lo sat ve mol boka an ron puthenga pasal tha ten an thiar le chung chuan pasal tha te chuan an lo zar phar ve ngal zung boka wal upa chuan a ngal chang ka chu lian ati ve hle mai tlangwal te chu
ahan awlang langa kaka po atuve rengmai changbuk nuaya alu chau muwa kap kha kania karin ain alolian dei le ngal ahan tilang langa tlangwal te po chu ron pheive watin wal upa sanghal ka anan mu chu an check lak mai khaile avalian ve ngal phusen aningat mai tlangwal pakhat jok chuan ahan tia wal upa chuan nilove hei chu ngalchang ani hi ti pa chuan a ser bor chu ahan pai ngal zunga tlangwal te chuan an lo te a wai ka sum riata alen lo deuh chumo avalian ve mo tlangwal lian jok chuan alo ti veng langa an silai thoma chuan an mar khana om te chuan ka ve ker po tum lo chuan wal upa te chu an ron po a an nin mun khata chuan an lo hnu khom to a an han mu chu an rak chel chul mai an han te a ate berpo sum nga le zung za beng lai mai hi alo nia an balom te lul em pathloi ngura chuan a chhak lama thingtiak ri rep ri a hriat chuan a beng chu han do ha in sapui nu ani lo ti a hriat chuan tlangwal ho chu a kut chuan chhak lama chuan a chho don ti a han zai zira chhaklam pikara chuan aliam chho nga la thui po a chho ma chuan sajuk niak a mu chu chui chhoin fing khat po a chui zui lawang tia chuan a ma loka zuk chal ki seu nal em mai hi a mu thut mai ani ther lo mai bak lakap ta lo chu amak ti chu avameng phok na sate lul em a har chuak le ngal thuaya chuta thunniam ngal vatin ama a sajuk luang no pet mul lam chu enin a chaldar lama ka rem silo pasal tha ti a hriate a ngai to chuak wai waya a ngonga a ring ru ver tur chuan a rema ma se salian alaka ngai lo awangin a te dan tur a hre silo a hrei bata kap ve ngot se a hliam nat lo a hlau si a zak do a ham hong zongin malam hoya ver phei chu thaberin a hria a han tin wanga aril ruwa tuikur veng nu thloi lo lang ngalin ka thel chi ani lo ti hria in a zak do chu tin wangin a met puak dur mai sajuk chu zuang zokin ama lama chuan aron let rithlarum mai sir lama lo person vatin asilai chu asole nga soka atlangwal hruaiten silai ridur an hriat ruala an lampana thom lo rithlarum an hriat chuan an pathloi chuan asan hu chui chu a han ka thela ngain an lo in ring na samaya ngura po chuan asa chu thlawele ngalin ka non ngai om mel apuloti alum dana tang chuan a hrengal maya chuta ring lenglong hian thalkha angai to love kanin ka na a oi deu ani tlangwal ho hriat tur chuan a han tilang langa tlangwal ho po lo tho huain an chak lok thlanwong kung chuan a lo dang ti hriat takin thlanwong kung chu a cheloya thom po chu a re ve ngala tlangwal ho chuan a thom alen riau khamo engsa tak nimo sangal te hi akap emoni don ni han en te angu ti pa chuan ko chu an hanin hamkai zunga an han chole deuh chuan thlanwong kung uipum tiavel tura hian sajuk challian zet mai aki zarmoi em mai hi alo in votang wai nup maya an han mu chu an lom ngei mai an pathloi po lo thleng ve ngalin kongru chin zolaya khuan nuk thlang u miang chanpo anuam zok ange helai zong a oi lulai mai nui ke hai pa chuan a han tia tlangwal ho po chuan alu lam zonga atak sa chu nem liam thlain ho chung chuan an zui ngala mautlu khatrong chau tura thui ani boka an thlengrang hlom hle mai
phurna nena chevel an ni boka an chepo azang hlom hle mai tlangwal pakhat chuan khoimo kan ungur pathloya chuan akap nge yem ente angu aka thel silai ri hlau zuang sual ron lum te hi ani lo mo a han tile zet zong an pathloi chu anui ring bera atangin an han nui le ria pasal tha sha lian a chuan wai chula kan pathloi ate lam ni reng chuan kan duaya tam kan kap mai ang a khonota pu sen lo kan ka chuan amal som don hau lawania a han ti char chara pasal tha ai thua ma chuan kan zo em chumo utsa du to ka e tur nei lo kanom don lo ani mayalom kan wal upale tlangwal somin chi an lo teng boka chu po khopum dai tur ania keini hi hetiang ema kan hlo thlin ero an ring hau lawang a han ti char chara shat lian a chuan arwalin sai ngau hetiza hi a han loi don ania tlang tin chu kan than nge yang le helai ngo chu khodangin an shefu angti aven thon omma ani himo ati pa chuan an sa u na mei chu a chom sau sawa tlangwal te chuan ron pui ngalin sadang kan urle ma in urzan vek man chu angai ani an ti ve sar boka ngura chuan ole han phok lokila kan vai chuan kan zo mai omasin mo an ti chuan tlangwal pani chu thing toile shui chat tur chuan an liam ngala midang chuan an bul maya changel chu an chok ngal zok zoka anna chu an han la zunga sachan nan chuan an han pha adar le akhel an han bal chu tlangwal pani chuan an lo thiaranga buk a hla lo boka tlangwal pani chuan a ko chung an lo zuk sudon ani an thlang lok chu luite tui luan her na ani boka akap tu berpo ol thei vanisu kein asa hi kalo phok don nia khonge tui khur kong lu thloi hi kan lo hruai ve lo ani a han ti chu an thom a thale ham hle to mai chuta tlangwal a ko chung sutur te chuan lui chu an pan ngala sathiar tur te pot an liam zui ngala ngura chu salian a voi khat keuna ani boka a phur hle mai ama ngot po chuan zai late a han cham thu a chang le an sa chana te chu a han chei kwal nan thu chong tin le ripon lo mu se saka tir le treu chak khopin ani a hlim ni tlangwal sathiar an va thlen chuan pasal tha sanga ya chu lori luain avalian vemo zuk chalsa ani ngat mai kati alo ti chara chuta tlangwal phanchang zok chuan unguraka ani hi akila azar moina samai sia zanlam kan khom hun a hupur lok hle ani a han ti chuan an pasal tha te po in sum thei to bi khek lo le an han nui dir le tlata chuta shat liana chuan ka hovin wathiarangu kan pasal tha ten buk lo ngak ro se ti pa chuan a tho ngal thara tlangwal buk ngak te chuan zui ve ngalin an liam zui ngala pat liana te an liam chau tia chuan sangal pani chu wal upale a ho te chuan an ron zon thleng ve le a lak tur an la nei ti soin an liam zom le ngal zata pasal tha te chuan an na lak lok sa a chuan sa chu an keu zui ve ngal zata sangal an pu mul lai chuan an pathloi o ngei mai chuan pathloi to deuh te hi chu sa po hian min panalong ka ve lo reng min lo nga ka kap mai ni aron tilar lara a han hoi phei nak chuan shat lian ale pathloi ngura chuan sazuk kizar nal em mai hi an ron zona pasal tha sanga ya chuan a han mu chuan lo ri lutin e hiau kha zet zong ka sazuk ki ro pui awa khup ne vemo kha aya ro pui khan kan khuwa kakai hau lawang le khonge lado ka han cham ve le ngap tiang ti le asilai panvut chu arwala
silai keng chung chuan an Suzuki nga na lam chu pan ngalin alu a chuan a ke chuang ang veng vongin hlado chu a han cham wanga silai arizo chia tia chuan wal upale atlang wal hruai te chuan ngal malian zet mai an ron zon thleng ve le chia pasal thaten an han mu chuan ro pui hi an han ti khopa a ngola saipir chen zetin alor war ngau maya an han mu chu an lomin an khek roi hloma mundanga kalte chuan silai ri an hriat ul renga tang chuan ka ve kher angai lowang kan keng seng to don chuang lo tiril ru chuan buk lam an ron pana tlangwal pakatin buk chome a tia sakhi zang ha akable sham ti lo chu an sa po an kap lo buk an thlen chuan pasal tha te chuan lo hrathiam ngalin an hruai tu tur an ruat te chu lo fak molin in ti tha e sapel to lo tur la kan ni hlei lo kan la kap don chawalom le an lo ti chara ram chuakin sakhi kan me don lo amo ti na ka lain khonge keiman ka han pu teang ti pa chuan pasal tha ai thua ma chuan sakhi chu lui om na lama chuan a han pu phei nola tlangwal pani hian rang takin an na sa nen chuan an ron pan ve ngal wata pasal tha ai thua ma chuan asa hi atui don ania he a thau lai takin an ron kap le ngala alo ti chuan tlangwal te po chu an nui tha a zanria an han ei kham chu an hu phur lok sa ang nge in an pathoi chu aron in hampur tanta engtin nge moni zan khotei rek thlenga thangte a an thut pe thin ni kati a she om don te lul ne chuta then khat chuan an la kap lo zui chua chapa then khat la in ther lo u trok mai an ron kap thul ke ni chu sakap tura kan chua chuan sa hian min lo ngak veng zo kania min lo chang zo khi ani bere a han tile zet zong tlangwal ho chu chulai ruam khok rum chuan an nui le ta a pasal tha ai thua ma chu mitui ka phunga lo nui chung hian tui khur kong bu thloi mong lian po chai thu thei lo khan eng chu nge mo i han soi le tong po tong tha thei mang lo chuan alo tia pathoi chuan okhai hey sai do kil le zukchal ngal phim do kil ka han hon anga lal sa chia za zet sa ka wa hle chuan tu hi nge mo tang zo wang ni fa te tan la pa sala thei tluka hlu wa om su keizong leng le man tuak kani hote alo ti le hai mai chu insum theiram po an om lo chulai ruam khok rum chuan an han nui le ria an sa ur lai chu arep vip tha chu bom ranga chuan da zelin a in phaman zeta rapkai an ni boka arodan a in chen zut mai tlangwal ho chuan an han ur le sawa atuk zinga khua a lamkal tur tlangwal pani chu an ruat ngala zan lama an chofun tu po an chhum lok veka khua a zan an han ria kanga atuk zing ko fing cha ma a lo chuakin leng len ar khuan nang mana kholu an tum don ani sala chu bomrang lian vak lova phurnuam tok tura hian an rem khat a maya buk tual faila ya chuan na thiala khu in an hung tlar dul maya tlangwal voi khat ram chuan le voi khat sai ram chuana an om nual boka an phur na samai sa ur chuan an pathoi ti ngai thla in an han nui thum le hak bok thina shat lena chuan il khata chuan anu puile afarnu do kil tur le anu ta tur te chu uluk takhian alo sui ve hau boka a sui zo sa chu rep char ve nga zelin sajuk le sai do kil chu pani theu a sui mam sakhan hloma anu pui man chu thatakin an lo pom ve ngal mai angem ti te angai tu pa nau nawa lalfa pa kha engtin nge a om zelang apa nun chelu tu khian alo soi sokwal chia mangti a lo rualin
anun na thlenga kut athak du te po a ring rum ruma ma se chu em chu fapamala chuan a thlen a ring bik chi silo an pasal tha te kwalpang zina zin an tumpo chu engma lo thon pui bik lo chuan zin se a lo ti ril ruve le a salu ro pui deuh te chu an buk tuala chuan an thel fil hnuwa chuan an khir ngala sai ngau te nen an han da tler zet zong an mani ngei po chuan mu nom an vati te lul em ngal chang ngau chuak vur mai le zuk chal kizar sung mai te sai ngau sei le nal em mai te an han thlek thina an lung awa o te lul em akap tu te la shad lian ati lo chu salian an voi khat ka na vek alania an pasal tha te la an mani ka ang mai hian an lom thiama tlangwal te la in khothlen an chak to bok nen an ril ru chu limin a phok lek ani ber mai leilung alan chuan tlangwal panhi chu kholom pan chuan an liam ngal nal nala an purin an man mo boka an kal chak nia mai an mei cher alpon nunglama hemmar pat ang mai tlan ti in an kal ani bere pasal tha ai thua chuan naktu ka chuan kan tui khur kong luthoi chu kan nek lu zo ngut angemo saluro pui sa nen kan han nek don ania saphur tur te hian lo thok chuak ve se thatur hi ania a han tile haya chuti lai chuan tlangwal pakhat chuan usang ai bom rang som hi in tina bom rang te khata kan sem hian ala chuanga a han ti chuan pasal tha chuan akap tu le lalsa chhia tur ani kha tui khur kong nu thloi mong lian pon lalsa chhia zat achang don ti te po kan hriat nok khamo a han ti zet zong jing jinga an rile lua to mai an pathloi hruai zet zong ram re po atire thei tak lo ani bere sachitin ako chung le a chek nen an so le bor to a anin me seng me lo ani wal upa chuan naktuk leilung lan rualin luite dung ho hi hrut teang u kan lalpa hian sakhi chek a hop lo na arei to don e mai apualin tuk thuan ei ma chu han wak dar le teang u kati sakhi chau ka ani se kan lal pualin a han ti chuan tlangwal ho chu an phur le mai pasal tha ho le sa lula to ho chu kal ve lo mai ila a han ti le zet zong pasal tha ho chuan kut lo bengin kanwal upa nge aro rel a fing thine khodang hian kanwal upa ang hi nei ve mo pasal tha ai thuaman a han ti le zau boka wal upa rolum ang chuan atuk thimtrin rualin lal sakhi tur kap tur chuan an chuak don ani an tlangwal tir te po mei ko a kal an ni boka mipa ngai chomma kal chu nauril tram vela an thleng dera chhun chofak ruala kholoi man an tum mani luite kam vot dai rai maile ngot nuai boruak thiang kak mai chu han hip ko kokin an thut thlandai nu chuan an chofun te thetin sa chi thum ngot mai an han me chu ropui an vati te lul em pathloi phok an chau chuak ni mo an sa urna mai an chom chu an nui voi ang tuara shat lian a chuan fa ding ro omna ka sia a kan nu thloi mong lian chu i phur pui thei don ngat chuan a omna ka silang che ka kitsa vek to a han tia pathoi chu ron hoilet vatin a mun a fal tha em a han ti zet zong a tuama anin sum le thei to lo shat lian a chuan fal te reng mai ila phur pui don nia ka man deu ni a han ti chu tlangwal ho an lo ho le lua to a an valim te lul em ko fing cha ma atang chuan tlangwal sakhi pel tur ho chu buk tuala chuan an ding ther fura walupa chuan engemo han shilin silai apua to chuan kan ho khom ngal mai don nia
tu man thal thla thlon a thiang lo ani chu a han ti chara chuta an chan mual tur lampan chuan an liam ta sanga tlangwal te chu kot chua chuan an han thu thlan dai wanga muang changin kho chung chu an lut tran ta a an tlangwal sairam chuak te zingami pani chau an ron let chu an lo endu lom hle a an ni chuan lal in chu panding ngal nalin lal in lu chu an han dil da ka lal pa chuan lo chon vatin atun ang huna tu nge ni tangai ni lo lut to khai a lo ti dam thluama tlangwal te chu an in zui lut ngala tlangwal te mel a lo mu chuan lo phul lutin okhai in pani chawa khua in lo kai ni a thalam ani tura ngai photila a lo ti sura lal nu hne na chuan dari hei tlangwal te hi hazu hanjuk to khai a han ti nga langa tlangwal phanchang jok suak lian a chuan an chan chin chu abula tanga khua an lo loi thleng chuan a han soi zara a han soi zo chuan lalle upa te chuan mak ti hian an hoi ka hau mai an tong lo shepa lal nu po chu a lo phul ngal luta lalpa chu harle zok nimo tho luain tlangwal te hne na chuan hlado han cham te ang ti pa chuan abang laya asazukia silai le fungki chu ban ngal zatin leika lam chu apan nga lu mai leika a chuan ding ang veng vongin chun wang lai ni sarum ru noya chuan hlado chu a han cham wanga silai chu tlangwal te nen chuan an lon ul mai khomi puite chuan mak an tingang mai ram chuak khola an lo la ho si lo thil omzia anin zot naka anu rei vak lova tlang aw ron awin atuk jing khuan ni na khuan ruala sairam chuak te sa wa phul pui turin chung tina tangin pakhat chua tur ani thule an sakeuza a han soi chu mak ti hian an phuluai ani bere lalnu chuan fe rem laya tlang I aw tir mai ni a han ti chuan lalpa chuan zana po a awle mai turni alo ti let vara ko chunga pa hole kum upa om ho chu an ma ni tok te chuan an pheseka ko chung chu lomin an phok le khi ani bera fe lo ho apiang chu shil ma satu ni tum ni om takhian apui anoin an thu shiat ang chu an lo shil ve ngal soka an valim te reng em jing thimtrin rual chuan tlangwal ho chu sakhi pel tur chuan an chuang hal sanga an chan muala chuan an liam hal sanga pasal tha te le walupa ro rel na chuan buk nga khau chuan bom rang te chu lo rem tha a an ko in tin mila phur siamin ram chua khau nen phur in mil tok tur ba ka sakhi aktur phur chu an ol boka an mani toka chuan an lo boi ve le loma pasal tha shat lian a chuan hei chen thlasik kalo tur chuak ve to a hetiang renga hun ro pui hi kala tong ngai lo ve tun an soila ka she hek lo alo ti ve chuara khomi ho po an phur bok aniang mu lei thei po an om lo khuan ni na a khuan mek chuan sapur tur ko chua in nga khom ho po chuan meicher ek an nor tlasek to mai an kim nu chuan walupa in ma shuain ram lampan chuan meicher nen an in zui chuang ngal ngua an phur lom ngang maya a then a kel rolin an zai thul then khat an lo ku rai boka tlema phanchang deuh ho chuan an tlangwal te chu an ro puin an khua chuan tlang tin athang ngei don ti po an hriat sa thu chu lim deuh hian an lo in hril ve sar loma thingthel kholal in ave thung chuan lalpa thom vunga chuan ka thian thaber le pakhat ka trom pui ber bel phuarin an ru namo a enga ya enge mo ka han hria thar em mai ni le a fa pa chuan
apa thlavang haungam lovin palutan tu le an ko hal tu te among zompui amo a eng aya chuan nge mo karon te lulang ni ka pasal tha lian vunga hi ka ring to ka sotiang kan khoper om lekso engwangin nge mo ka chimi lo te lulang ni naktipa chuak turin tlangwal te kha walu paten lo buat sai ro se ka thian pa thisen phuba afapa la ngam lo chu kalamai turla ni chuan alo tingul ngula au pa tela tongam om heksu anlal in seru treu chu an thlir thap reng ringot mai ani tlangwal khwal pang zin ho pani chu enin mualian lal fapa chu in muem in shiat sa ani nge ta khamo kan kut man hawa kalzinga khan intel chuan shebel hle tur chu in ninge ye lal nep tak an nei don ani chu apa awang chawin karun lowanga amai ro chu katlo po ngai to tu ani lowang run an ni po misil du mia lo mai le bel phuar runin apa phuba kalak tur ka shil angai na chan po ka shelove pon fen tir tak kana pania ole tlangwal te u zu ho to u injin chawkha a han tidam duama tlangwal hna chuan ka pasal tha lian vunga han ko to khai walu pa tele pasal tha dang tenen khan a han tiram le muka tlangwal ho sakhi ka tum chuan an du aya lian lir mai an muzut zuta an du ber sakhi an humai tlatlo thanglam muala kal an shroi tu ber khara chu ding chatin asilai chu muang changin a han lek chawa anunga mi te chu ding halin an shroi tu berin silai alek an ui pui tuilian thirve taringota chutia an en renglai chuan asilai chu puak durin asir korkam chungdeu thang buk phe na tang chuan sakhi zang hang lian te umai hi aron zuang thlanol a kanon an han tum buk hloma ma se kanon alo ngai lo top mai korkam nimbuk kara chuan a ke chu omzenei lo chuan aleng bata an van nei masa ber chu an lom hle a an sira mau chu san nga sok sokin ram hrui chuan a ke chu tron kopin an zon nga lop lopa buk lampan chuan phur zet chuan an liam zom nga la buk nga khau po an sho tlang che tho boka an che po a felin adik thup vek mai tlangwal pakhat le walupa in ei an lo rela pasal tha tele tlangwal pakhat chuan bomrang chu a phu ngom turin an lo rem ve mol boka thanglam muala silai ri an hriat chuan pasal tha ai thua ma chu a han nui then saka anu reilo te a marlam muala chuan silai a puak ve le a shot lena chuan an ruam lai ve a an om bokani silai ri an in hriat theilo ni alo ti ban chara wal upa chuan kan in hon seng emang chumo bomrang khat kha semral le ila adik mel ber mai an silai ri la atoi dun tek tok boxia alo ti chara shot lena chuan tlang sa tur kan dai tarau ro lal rabla sakhi pum niin amoi tel don ani himo an choi dona chuang kai zu tila ani mailom pasal thale walu pa chu nui hak hakin ani don takemo poimo tu dablok angai ani chu walu pa chuan alo ti vele hai maya chutia anlo nui tor lai chuan marlam muala kalte chu sakhi patuai ron zonin an ron thlengve chia pasal tha ai thua ma chuan bel phuar tlangwal nge kan zam a tha e avamam thazer zor vemo alo ti ve nga sok soka tlangwal te po chu an hlim ve hle mai reipo mong an la hun ma chuan thanglam mual shoot te chu sakhi zang hang lian zet zon hian an ron lang ve le nga la a ho ma sa te chuan maktin an lo en hawa shot lian a chuan kor ruam thuk ve in zo ani kha in silai puak po arwal khop mai
kha wang ani kha thom inin hriat pawlo alo ti zung zunga tlangwal ho po an tho huaya mual dang hru tho chu an ron ho ve zung zunga an ni chuan silai puak thom an hriat awangin engma an lo ti zui lo hi alo ni ya wal upa chuan kan lalte chung kwa chuan an ring rei don lutuk chobar hun vela han chuan kai sek turania alo ti ve mol mola an bo ruak po anuam le ta huai mai tlangwal buk lo nga pui te chuan an pasal tha tele an wal upa ahuna fing taka tlangwal te in tla hrung lo tura an siam thin chu fing an ti in an ril ru that zia po an mutlang hle in an in ria tlangwal ho an han thandai nu deuh chuan pasal tha sanga chuan kan thandai deuh chuan tuk chuan bar ma ila khomi te lo thlen ma in lo in ti fel ila an chofun heta an thet ve dona an samhe tur kha kan lo ursak lua mai donia thil danga chuan kan in pe thokhat to e a han ti chuan tuk chuan bar tur chuan an chenga sang sanga khomi howin buk an ron thlen don chuan an ron kuk rai raya an lo chhon let ve ngal wata an lim tlang ngei mai buk tuala chuan an ringal luaya sai ngau poruk in tung bula chuan ngal chang le sangal lian ve taklu alet phung mai bok nen ro pui an ti in an han thlek non seka a hria le hria chu anin hril nok nok ani ber mai buk khwal pupin saurna an han mulea an phur tur lo in siam sa vek mai te phur tin mai chu sa hian akhat trun mai te chu thil ro pui awani tak em an wal upa local thar chuan a han ti sap sapa chuta pasal tha sanga ya chuan kan thlan dei chuan tuk thuan te an bar nok nokila kan chu ma lo chuan kan thim lut lutuk ange a han ti ta ka chuan an chafun te thattur chuan an han in siam ve ngal sang sanga walupa chuan sai sa le sajuk sa kan chuma khonge na om sa son lui an siam jok te ngu tlangwal te khan sa an ron bun mai donia alo ti ve lang lang boka sai sa le sajuk sa nen an han bar ta chu amma a rimur mura tong in chu kha are maka saju bu chip ang shimin an tep rile ta chek cheka pasal tha shat lian a chuan an pathloi chu han nai shutin alo kalve tlat lo mai ko chua lama alo om don ni mo a han ti zau zong a she pha ho chu an lo nui haka an pathloi la mi hriat lau bok si chu a meng zak zaka chu lei chuan an nui atiza a an ridar dar renga kholama tanga local ten tuk chuan an bar zo chuan vaibel te an han pakle wanga wal upa kung lian a chuan kal kan siam don em ni ang a han ti chuan thosang sangin pasal tha hrat lian a chuan kan lal sakhi tur khachu akap tu te ve khan kan po ho zo mai ang chumo abak zong chuan kan phur siam sa hi phur khat thewin kan phur don nia a han ti chuan tlangwal au thom chu a han rile rai thina kholu tlai an hlau bok nen an culture care mai beliang mun hun vela chuan an kholui nula le nu ho nen lama an lui kalvena lui te a chuan chofun that tur chuan lui te a chuan an chola hrat lian a chuan an tlangwal sakhi chal putu zok chu a ke pe na tangin a chaw to ti a hrenga an kal le tur chu tho tharin sakhi chu awa punnala tlangwal chu lo tang ve te ma se anin chu thei to bik lova pasal tha ai thua ma chuan hrat lian a thil ti dan a mu chuan an tlangwal chu a chaw ve deuh to ti a hremaya hrat lian a phura sai ngau chu pot dong ngal thuain a phura chuan a thian ngala tlangwal chuan hre te ma se an pasal tha chuan kapu ve chak alom kanin chok le donia ati tak tata chuan pasal tha hrat lian a phur chu a phur chuak ve ta a thing thel kwa te chu
atuk maya chuak tur chuan an ral thuam te chu an tuai nu hlara lal chu a thian pa thi na chuan a ngong ve hle mai zupui a rui nu phut renga chu mai baka a thin rim ang reng mai chu hriat nin om takani abula ti hre tu berpo ani keima chu kakal tel ve mai don emoni kaduang hian an chimi lawang ti ka hlau boxi kakal ve chuan ka hal mam vekang minung shrim shrim chu ka chimi vekang upa nau se ne ka soi lawang ati to kuk mai ka pasal thate chu tianga in che don lo ani chuan karon kal ve ang bel phor khwa hi ading le to tur ani lo mi zong zong in lal thom vunga poi an soya a thian pa mual lian lal an tha saka chu wang chuan a haldar veka tuma zu alovin asuat mange an ti turani alo ti ve chuar renga khon bol tela tongam to heksu aum ang chuan an en liam mai maya lalnu in adam zonga thulak atum lain alo vin baklur zel mai boxi a pasal thate chuan an hnemin okai lalpa du dan ti turin a khotlang wale pasal tha ralu khai to heizat kan alom mo ai nga nge ilung ngai ni lal huai sen an lung ngai love keini la kanin pe atwa thamuangin kwa lo omjok te se alu du chu hon sak turin kan chak tok boke pasal tha lian vungan a han ti chuan lalpa chu nuivur vur hian a han hoi kwala ka pasal tha te anga huai sen nei velo ho kha chuan in tor tur rap thak zia chu in la shemayang ralu lam turin kan lo in buat sayanga ka sechal nge hian milu chu kan aidon nia a han tinui haya a pasal tha te tong kam chuan awa hne te lul em ko chua chuan an han thu thlan daya pasal tha sha ngai chuan upaber chan han changin wal upahne na chuan khai thangbong hei tlangwal ten tlang clear turin ilado cham an nga reng si himo a han ti chuan khonge kan pasal tha hrat lena khan ma shruai te se salu la ho khan han thlop sela chumi zo chuan anol puin kan silai te kan lon ul to mayang chu a han ti chuan tlangwal ho phurpo anlo in siam ngal sang sanga hrat lena chuan in thlung takle phur taksi hian asilai chu adara a han chuanga vanam hoi chuan a han lekko wa sai hlado chu a han cham wanga asilai a met puak ta dur mai chuta tlangwal dang le walu paten sai sangal le sakhi hladawa anron cham zom ve thlia anuwa zet zong tlangwal ho silai po apuak ve ngal ul maya an valim te lul em an vai mai chuan ku roi le him sa hok chuan kot chua chuan an ri hul maya tlangwal nula rim hola hlado chamri an hriat chuan mong het to su nula te la chuti bok nu le pa la banglo naupang thing noi fom rual hola an lo lamu hel bik lo nen chuan kot chua lama ram chuak te muak tur chuan an liam ta ngwa hloma lalpa berpo apur lutuk chu akai train le leika pui in kar chu aveiton chen maya engma po angai tu athai bik lo aphok lek na samaya asilai chu alo hlang chuan a han lon le ul boka upa te chuan lalmol sir mun li la ya chuan mei pui an lo chep ve ro nen anti amoi le moi lo tur tu ma chuan an ngai tu man me ul mani phurin an phura an du ang chuan an om ani ber to mai ram chua khole a muak tu te chu silai lon ulin kho chung chu an ron lut tanta a lalmuala mi pui an tlan khoma naupang salu zon tumin kot chua an pan boka naupang ho chu sakhi zon na lang siam sakin
lal ina da turin wal upa chuan a han sila naupang ho ngotin an zo lovang ti hlawin tlangwal chuan an lo dom pui ve boka an valim te lul nuai chimi tuma an lam hoin siam chitin lekko ani ti shehek lo le lal mual an han thlenga naupang hovin lal le ka sakhi pani an han tluk zara lal muala sabom rangin a o khat muk mai si lal tana sairam chuak an ni boka sai ngau chu lal le ka puya chuan an da chawa Suzuki moi zet mai le ngal chang lu te chu bom rang then khat ngeng chuan an tung boka khomi puin chung an han mu chuan ro pui an ti le mai chu aya la ro pui chu lal chuan sai ngau them tleng chen zen zon tur hi akut ni chuan aron lek chuaka a aya toy deuh chu upa te chuan an ron lek chuak fur mai bok si mi pui po an ngoi nga thupa chuta lal chuan lom nui ti hria taka nui chung hian kan khuwa hian tlang tin lo thang mol te se hei zat sai ngau voi khata tu khuwa a aloi ti khwal thu thanga tang nial po kan la hriat lo hi mo kan pasal tha te le kan tlangwal te in va chuan om thin tak em kan u naw salen khuwa te om lai ani hlo boka min mu pui ngei tu kan nei hi kan lom em ani hei sai ngau hi kan nei vek thiang lawang kaminga sairam chuak chu in ni nge ya nima sela hei za ta tam chu kala seng bik love khongain akap tu te theu kha leika puya hian ron lon chhause ka pasal thate an sairam chuadan chu soiturin pasal tha sha liana kha lo in ring se a han ti chuan an khwalal fapa ran ngau zong le a pasal tha le thui hruai te chuan an lal chu maktin an en hau mai chu tianga lal du am lo le pasal tha te da ma sathiam em tu chu an la mungai mia lo ani makti tak chuan anin en he ho hloma shot lena chuan du lo view ma se lal le upa te chu ama kai chho tur chuan local an tum ta ka chuan nial mi ani lo ti hria chuan lei ka pui lam chu apan chho ve ta nak naka tlangwal te po chuan ron zuin lalpa chuan an sai ngau chu pakhat theun a han lan le ta an valom te reng em chuta lal chuan pasal tha sangai chu ko chawin an ram chua chanchin soitur chuan alo ti ya pasal tha sangai chuan an ram chua chanchin chu atir khuwa an chua sana tang chuan a han soi trana chip chiar si nin om si lo chuan a han soi dapa sai kap tu ho ai po chuan an sai ka dante wal upa sangal ka dante an pathloi sajuk ka dante a han sei chuan mi pui chu tu ma beng cheng su ti ngai po om lo chuan an ngoi thuap maya ngai nom ti tak chuan an pasal tha chu an thlek du hloma ngai nom an ti in an pem pasal tha shat lina lam chu an hoi le zo hlom thina pasal tha shat lina chuan angai em anupui par chingi chu adara chuan koin anupui chuan an pa sai ka dan vel a han hria chu nui seya melpa hiam ka pasalin akap lian ber a ngau po a sei ber ti in ka aw vak dono a han ti nui sen sena shat lian a chuan kanupui aya mel tha hria chu ka sai ngau ka bunang ka ti ve ani mai alo ti ve ngal vara an khwal tha te chuan chu kho pasal tha te ri ru that zia te thlaibik an nei lo zia le ham thatna an lo zia te an hmu chuan te chem hian an in sia a chu mai pialama an lal fin zia le rorel thiam zia te a rorel tlak rual zia te an hmu chuan bel phuar mi pui te chu lim takle in ngai taka an chu makpo an ti talo lal le upa te wal upa le pasal tha te rorel reng mai amoin atla rual si chung tin chuan an phur tur theu chu in chu boy hau lo chuan
ma ni chan ai theu chu an lata sang sanga shrat liana chuan an chan tur chu lain anaw le anu chuan sai ho chu zonin an nu pa chuan an sa chan tur chu an phur ho ve thunga an lim tlang hle mai khwal tha te po zolbuk loi ve ngal to mai tur chuan zolbuk lampan chuan anin chhir liam ve ngal boka pasal tha ai thuama chuan shrat liana chu ron pha in naktuk chu chula thlai zukvai mai te ang miang mo sangot kan ei maya pumpuar po atla rual theilo shrat liana chuan niang miang keipo kapum adik lo zo donin kasia e thlai ra vel en ngorin tuk chuan ei khama kan chuak don nia kan pathloi hian a pei ve angemo I hopa khan han kam thot mai maila a han ti zawa